Kristian chhungkua bung 65na hun lo kal tur atana ruahman lawkna in leh lo neih a pawisa khawl nge hman huau huau. Unaupa Bia te nupa hi zawng an inren thiam ngang lo a ni e. An kalna apiangah an inhmang huau huau a, eng emaw harsatna lo awm se a tih ngaihna a awm miah lo. An nupa hian inren thiam deuh se chuan in leh lo te pawh an din ve tawh ang a, harsatna a lo thlen pawha hman mai tur pawisa pawh an nei ve deuh tur. Mahse, an innghahna thin an thiante angin an inren thiam ve tlat lo. Hetianga an awm reng chuan Lalpa ni a lo thleng ang a, Mi fel famkim anga chhiar tel an ni thei lo vang. He thurawn hian a pui thei ang che. I sumdawnna a fuh bawk a, hlawk fe fe chang i nei ngah khawp mai. Chutianga pawisa i lo ngah fe hnu chuan pawisa thawh chhuah harsat hun lo la awm thei tur ngaihtuah miah lovin i rilru a i lo suang tuah thin thil eng eng emaw in lei vak vak mai ni. In nupa khan duhzawng leh tui tih zawng Chakna ang anga awm lova insum chu Pathian duhzawng a ni tih inhriat a, tuna in mamawh ringawt ngaihtuah lova nakin atana in lo inruahman lawk theih chuan mifing nih in hlawh anga inchhungkua chu nuam takin in khawsa thei ang. Thil zir tur in neih chu hmun hla tak kal tur pawhin tawite kal hmasak phawt a ngai tih hi a ni. Awmze nei taka inkhawl mamawh chhungkaw hnenah thurawn in tih tur awm reng tih a in inren thiam phawt chuan rikrum thila hman mai tur leh Pathian ram zau nana thawh tur in nei reng thei ang. Thla tin hian in hlawh zinga a thenna zar chu dah tha ula, in mamawh tak zet a nih loh chuan khawih che miah suh u. A nih loh pawhin a petu Pathian hnenah pe mai zawk rawh u. In pawisa lak loh ang ang kha dam loh hritlan a lo awm thut pawh a, hman tur nei lo khawpin in hmang zo zel thin a. In chhungkua chuan harsatna lian tak in tawh thut pawh a in hman mai theih tur pawisa dah tha rawh u. Chhungkaw dang hnena thurawn Chawlhkar tinin dam loh ni khua a hman tur cheng 10 emaw 20 emaw tal khawl thin rawh u. In pawisa khawl chu a la pung dawn si a. In pawisa lak luh ang ang chu fing taka in hman chuan leiba in rulh zawh vek hnuah pawh khawl tur in la nei dawn a ni. Chhungkaw pakhat Chawlhkar tina dollar 20 thawk chhuak a hmang zo nghal vek leh chhungkaw pakhat dang dollar 12 chauh hlawh a kar tin dollar hnih emaw tal khawl ziah thei ka hmu bawk a. He mite chhungkua hi an inzat chiah bawk. A hnuhnung zawk te khi chuan thil tul ve ang tak Mahse, a lova an awm theih ang chi chu an lei lo mai a, chuvang chuan dollar 20 thawk chhuaktute ai khan an khawl tam zawk daih a ni. Thuro chhiah siamin inveng tha rawh u. Lalpa sum enkawltu rinawmte chuan an dinhmun chu an hre chiang a, chuvangin mifingte ang khan rikrum thila tan an inring reng mai a ni. Zan khat mitchhin pawh lo tawk thut se, an in leh lo rawn ching fel tu tur te an bar a khaih thut loh nan engkim an lo ziak fel sa dim diam a dawn a ni. Mi tam tak chuan an hrisel that laia thuro chhiah ziahna chang an hre lo. Mahse, hei hi kan unaute chuan an ti tur a ni. An pawisa dinhmun te hrechiang sela An eizawnna pawhin a buai zui an phal tur a ni lo. Eng hunah pawh liam mai thei tur angin an sum leh pai zawng zawng chu an ziak fel sa vek tur a ni. Thurochhiah chu dan ang thlapa ziah ni rawh se. Chutianga ziah fel a nih hnu chuan engmah ti lovin kum tam tak pawh a awm thei a, a chhanin a zir phei chuan tih danglam zel thei a ni. Unaute u, thurochhiah in siam avang hian in thih hma phah dawn lo. Tin, thurochhiah hmanga in sum leh pa in sem hian Pathian theihnghilh miah suh ang che u. Aiawhtu leh bungraw kawl hawhtute in nih avangin Pathian chu in dah pawimawh hmasa ber tur a ni. Eng pawh ni se, i nupui fanaute chu theihnghilh lo la, an harsat viau phei chuan eng emaw chu tihsak ngei ngei ang che. Mahse, Mi tih dan a ni e tih avang ringawtin a mamawh tak tak lo tu inlaina hla deuh tawh te thleng thlengin in rosum chu sem suh u. In dam lai hian Pathian ram zauna tur hi hre reng rawh u. Mi tumain an dam laia sum khawl tun tuna an thih huna mi tana dah teuhna in Krista rilru chu rem theih inring suh se. Mi thenkhat chuan an dam laiin an pawisa neih ang ang chu an kawmpui tlat a, an thuro chhiah ziah khan an dam laia midang an ngaihsak lohna chu rul zo dawnin an ring a ni ber. Mahse, dan anga thuro chhiah ziah te pawh hian an tum zah ve an thawk meuh thin lo chu a ni ber e. Unaute u, nangmahni ngei khan vanram vengkah khian khawl khawm ula, Enkawltu in nihna chu midang chungah nghat suh u. Naupang chunga enkawltu nihna hlan hi a finthlak loh. Nu leh pa te chuan chiang taka an fate chu hmangaihna leh Pathian ram zau nana inpekna ah te anmahni aiin an tui zawk tih fiahna an neih lova, heng naupang te hi Pathian ram zau nan chuan thahnem an ngaiin an phur zawk bakah pawisa thawh a tul pawha thawh turin an thil phal zawk tih an hriatchian tak tak hma chuan Pathianin an kuta talent a dah chu heng naupangte chungah hian an dah mai mai tur a ni lo. Mahse mi tam tak chuan an fate kutah pawisa an dah a, tichuan Setanan a tur nasat em avang te pawh a ni ang. An chunga enkawltu mawhphurhna awm chu an fate chungah an nghat a, tichuan an pawisa chu hmelma pa kutah a lut ta a. Setana chuan chu pawisa chu a duhzawng tih nan hmangin Pathian ram zau nana mamawh em em leh tangkai tak tur pawisa chu a kawl bo vang vang mai a ni. Sum khawlkhawm chunga an chhia. Khawlkhawm tur ringawta sum la lut teuh teuh tu nu leh pa te chuan an fate kutah sum an chhia an thut chhiah tihna a ni. Hetianga sum khawl hi nu leh pa te tan sual niin chu sual chu an fate leh an thlah kal zel te thlengin an tuar thin. Naupang te lahin ren hauh lovin an hmang pur pur a, a tawpah kut dawh phah nan hial pawh an hmang thei a ni. Nu leh pa te chuan an sum leh pai te chu khawl khawm teuh ringawt lovin mite malsawmna atan sem darh se, an fate chu tih dan tha te lo zirtir bawk sela chuan vanramah ro an khawl khawm a lo ni ang a, tun an dam lai hian thlamuanna an nei mai ni lovin vanramah chatuan hausakna an la chen theih phah dawn a ni.